ole rapzung channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule baraba episode ni na ngai thale ang o ram ni tla seng lo varo rel tu ni thin ma sela chumini chuan pilata tan chuan hun a chep kher mai in ngai tu ana tur hun thol deuh che nei sela azia tak po om tur nima sela hun ano chi in arwai but ema engma amaril rupuak chhuak ang po in angai to a hlei thei to silo ro rel tu ani na te po chu a ring hlel rum maya Nazareth mitang thiam lo chan tir tur ding reng mel ava en phei chuan mu hre om atilu tuka ama le ama chu putar upatak to ni te hiana in sha a keima kha kanita lovem ni chu o te ati ruma a om ngai na shelo mang ang mel chu sanhedrin ho chuan makti takin an lo thlir renga atopa chuan pilata chu harasati om tak hian alo thowa akor fual chu a han shrom khoma ro rel na hmuna tang chuan chuk tha katuma mitang chu ama azui tur chuan a han rila Nazareth mitang chuan pilata chu azui ta a an hnunga chuan puithiam ho le upa te chuan an ron zui ve a pilata hnung lama chuan musit takin an kut an vilik khuma an in hor khoma pilata chu an rel runak nak hloma pilata chu thu pot chat don to a an rina wang chuan mipui po chu an phok lek le zwala hnunglam dewading phei chuan an ring an fan ok hloma ro rel na le mipui chanchin in ri na lai an thlen chuan pilata chu ading chata mipui lam cho hoya anunga chuan amitang hruai chu ading boka pilata chuan bangkil berami po in an hriat thei tura ringin enteu in lalhi atia chu vele athen an nuya an phun tamurmura kaifa po chu musiti hriat fashan hian a han nuya anna ero chu athin rim lutuk nui po anui ve du hau lova poithiam le upa ho te chu pilata chuan a han mel kwal vela akut khing khat chuan mipui chu ngoi turin a han zapa hemi hi in ma a ka chwa chala in hek na thu a khan hemi chunga hian engma thi na khop sol ka mulove atia a han ngoi de uwangwanga mipui chuan mak an ti hle a nima sela kalhen ku ta mi pakhat ka chwa sak tur cheu dan in neya chuti chuan juda telal hi chwa sak cheu ila indu em a han ti a andu lo ziati lan nan mipui chu an ron aw boi ta noi maya hemi chu ni su se hemi hi chu nilul su se baraba khani jok ro se anti a pilata chu beidong takin akir pheile ta a mi fel aya mi swal ming thang tak mai an thang thei jok chu mak ati hle a puithiam ho te chuan mi pui chu an fui por ni hialin aringa mi pui o ani tak miau sia chuan kalhen kut lai chuan du than theina an lo nei ve tlat box si nen ti ngai na a hretalo hle a mi pui lam cho hoya khoya nge baraba chu a han ti a han hruai ro ati vele chuan baraba chu kor cheta kha in ril tram chaw ngoi ti hriat tak chung hian sipai pani hian pilata ma a chuan an ron hruaya pilata chuan thip zet mai hian alo mela baraba chuan thip zet bok chuan a han mel let vele a rom sarkar laka hel hunrei tak lung intang to chunga chuan mipui mit chu a futhup maya ma se baraba chuan chu mi zaidam tak mel awa mu chian chuan a mela chuan pathian na hi akai che hian a sia a ngoi renga do thei om taka a omawang chuan a aya dina ro rel tu chu thei to pa a hmaya han ben sok mai hi anapa ro rel tu ma a mi fel lung intang nen an in ma chon reng lai chuan baraba chuan ke mi swal tak aya hian he mi fel hian atuar don chu ani om si taka atiril runeu newa ani thi na chu atan chuan nunna ani don ti a han chu chian chuan mak atilu toka alom lu atawang chuan a hnuk a ul treu zoka chutia angai tu neu lai chuan pilata chuan ole nang hian mo farisai kabras akhathat ti in a han zota baraba chu zaklo zet hian a han nuya ni e khatiang mido thei kha ka mu phat chuan kala that le zelang atia pilata chuan puithiam lal tele upa te lam chu hoya athu soi chu in siamo
hetiang mi hlau om hi kan se zol chhuwa mai angamo mi sual torot lulul chungchuang athil ti poya in sirna chete po nei ngai lo hi ngai dam tlak ni in sia amo a han ti a kai fa chu alo ding chhuaka zoi muang rai hian pilat thaber heng thu buai hi abula bala ila hre chiang hlel deuh ani in karing baraba sual na chu zeb rual ani lowanga ama ero chu aswal na hian chan aneyang ti ero chu kan ring turani dikchia chuan kan thian pa Gabrias apo hi azir sangin mi ngai san po a hlo te lul nen akam tam lu deuh hleka baraba ngai zong nula pakhat chungchang hi diklozetin alo sei chhong ani oma chuwang chuan baraba thin ur insum zo lo chuan kut athak tamai ani a abul taka chuan Gabrias a thiam lo hi ani zokin alang ti chuan keini temple thiang hlema te hian chungnung ber jehawa mit mu'a kanzil haw wanga mai cham ma a in hlan na chu pathian po in alo pom sak ngei don ani chu wangin ani chu i chhuwa hian poina reng anei lowang ati a chu zong phatmoi itum na mai ani chu kaifa nang mevin chu tianga iti chu amoi lowang farisai ho zinga po Gabrias a chau chu leido theipu ani bik karing lova mei che chungchang i han soitel po kha chotak khu ka khuk pui tlak ni in alang lo tual tha chu tual tha ani a ruk chu ruk ani in ngai dam na hian swal na hi ati bo thei heklo baraba hi chutiang mi swal le ruk mang chu ani pilata chuan ati a mi pui lam cho hoya athu zo pa ngai kha a han zot le a atu zo khinge chwa sak che u ila indu baraba nge Isua Krista anti hi ati a mi pui chuan rual takin baraba anti a pilata chuan ani le juda telal inti a hi engtin nge kati ta kangle ati a mi pui chuan kheng betro anti a mi pui auzi nga chuan mei che o ni om tak sin le fiak deuh thak te po hi atel nuala chuti lai chuan baraba chuan sakor tlan thom ni om tak hi a han ria a han hoi kwal vela pilatan Krista ati a mel kha mu achaka ma se aril ru chung rila launa engemaw tak anei tel boka anung lampia deuh taka mi mu chak em ngoi renga do thei mel puhlia hlia alo ding reng chu awa mu a baraba chuan chu mi fel ma a chuan atun manun dan sual le bol hlo zong chu in phar fai vek ta ni hian sia a aza boxi a khongai boxi a chan le awang po hre chuang si lo chuan makti takin a om ta renga mei che o ni om takin kheng betro ati kha angai mo thoni ang nilo ani theilo mei chia in chu tiangin an tilawang mei chia te chu an zai damin an nun atlang thina sin midang hre om tor na tur chu an thlang theilawang o Jerusalem mi te u engwangin nge he zol nei thi na tur hian in awrwal ni in jinga mi tu ma athat lova in interokin in sumte aruk sak bok heklo chewa in mang anin atan pui thin che uti nangma ni ngei po in soi huai ani lom ni chungwang chuan ani mo tuna hian a thi na tura in ngen chiale thashet na te hi in nei tanange thudik le diklo thlia sang thiam lo khop hian ani mo fin na in lo tlak cham awamak tak em ani hi zong aswal lo keima hi ani thitlak zok chu Gabrias athat tu kanisi a ti in ring takin a au chuak ta a nima selami pui chuan baraba kha ani kan du zok ni baraba kha min chwa sak ngei ro ti in anna au khum renga ana chuan khapa kha awa ave aka kha no sak ro u enga nge chu tiang tia adil vei ata na mi puin an dil na satjia te hi a shelovem ni ti in baraba lam chu aron hoya pilata chuan at lo chuan kongro asu hleinem ani chu chhuwa turin in nge na lom nima sela he mi fel taka hi a khongai ve a chutiang chuan a au chuak ani zok ti tuna hian thero u ati a pilatan chutia hanti chuan mipui thin ur chu lo chim phei mai antuma anron in hno phei tup tupa
ma se rang takin rom sipai ho chu an ron in tlar chuak thuaya mipui lo pawng zual te chu an dang tom thei ta duak duaka an dang tom phei ta duak duaka pilata thu soi lai chuan mipui thin ur chu an lo phu sup sup maya I sualam chu an koka kheng betro ti in an au no no maya sipai ho ero chuan boina aso san zel lo nan an veng fim khur hle a pilata chu mipui lam hnaya chuan alo kal phei le dewa ti tak mel puzethian in lal hi ka kheng betang mo ti in a han zot non le a mipui chuan kaisar lo chu laldang kan nei lo an ti a kai fa chuan thamlo deuh tak hian pilat thu ipo cha du lok lo wang hian khopui chunga boina itipun lun tak tak don ani enro hei mipui hi thunun rual an ni tak lo hi ati a chuti lai chuan padol kai thatak pakhat hi alo ding chuaka ring takin kandan kong khata oma chumidan angzelin pathian fapa a insiam wangin athi turani ati a pathian fapa a inchal ni oma soina a han sha chuan pilata chu angai a thata lo hle maya a hnung tol phei le a an mitang chuan chutiang chuan alo inchal tak tak ani chuan pathian a soi chhia ani ngei don ti le zuda ho chuan pathian soi chhia chu sual lian ber tual tha na sual ai po a sual zoka an ngai thin ti te a han ngai to a ama ero chu an ni hovin an ngai thu pui ang he hu chuan angai ve lawa romi ani awang ero chuan pathian engber mo hi mishing angaron in larin manlai thon thu a nai lui kam vel le ai kuptarama ron in lar an soi thin angte chu alo ni mayang ti a hlau deuh rum ruma chu wangin ama ngei zo fia chu tha in a sia a nazaret mi chu awapan naya khoilama mi nge ini ti in a han zota nima asela isuana changlo a mela ero chuan thunei tu ni om tak hian alanga amit meile a hmai eng chuan pilata thawa chuan amana aril ru chung rila chuan lavin akhur maya nima asela ramkhat optu velem chuan in thup ram atum tlata ama alo ding chu thudik shetura achal atul tlat box ya wangin har sati tak chung chuan nangin kei mi belo veimo tha thei che kani khosa kheng bet thei che po kani ti ishelvem ni ti in a han chala mitang chuan chiang tak hian aron mela amit meya chuan khongai na nasatak hi alo lang chuakin a sia a nakin dewa chuan chunglama tanga pek ini lo chuan ka chunga hian ti thei reng inei lawang chu wangin I hne na mi petu khan sual a phur zualani ti in aron chang ta a zammia lo le thunei om taka aron tong chu awang chuan pilata makti chu azwal sawa ai kuptaram thon thu a manlai lal then khat sa khothila wanga anma ni ramata an hno chwa khochak lama finna engemo hanjira thilmak tam tak mi ti dam theina hial te po neya lokir le ta an soi thin angte kha alo ni mayang ti te chu a hlau dewa hlau thong deuh tak chung hiam chu lal ini elo a han ti le a ani chuan isoi ang chuan lal kani asin thu tak hriat tir hi kapian chan le khovela ka lokal chanani tupo thu takami apiangin ka thu an pom thin ati a pilata chuan makti fashion mai hian alo thlir renga miswal le ramtana mi hnoksak ani na om reng a shelo ni ahnekin khovela mi azinga ropui ber ni om hian a sia a puithiam ho le mi puin an hek na zong po chu abenga ronga reng athun hlei theilowa ama ero chu ama at na chuan thiam lo achan tir ngei don ni in a sia a ani reng la taka manlai mi fing te po in an dam rual pui te aya an fin chung chuan bi ka wangin an thi pha to thinani pilata chuan manlai greek mi fing te chanchin po a hrewe a tunma kumzanga lai kalta a athens mi socrates po thutak dikwanga ti hlum ani zia te po hailo chu wangin mi aya fing chung chuang bik ni chu mi anglo mi ani na ani ti a hrenga chu wangin chu mitang po chu ti hlum mai tul don nge ya hria ta wangin amang ang hle a abe dong boxi ti chuan tu ma chan ngai lo tur le
tu ma thei ngil to ngai lo tur zo na chu heti hian a han zot ta a thutak enge ni ti in mitang chuan pilata chu aron ena puithiam ho chuan mi puilam an hoi thunga tin mi pui ero chuan baraba lam an hoya pilata chu tho ipik tak ni om hian a han tho hala le khaziak tu zinga pakhat chu tuila turin a han tira ziak tu chu rang takin silver thenga tui thiang hlim tam tok tak nen alo kir le thuaya pilata chuan akor fual chu nunglama a han hrom khoma mi puilam chu apan pheita a tuikeng tu chuan azui phei zela chutia ram op tu alo kal hnai ta ka chuan mi pui phun mur po chu are deuh duaka engtin takti angmo ti in ngaklel takin an thlir thuap maya ani chuan a korban mor rangka chaka cheimoi chu a han thlep thak thaka mipui hmu a chuan akut chu a han phar chhuaka a han vai vela jing ni chuak sara chuan akut zung tanga rangka chak zung bun te chu an tle sup maya mipui makti chu an ngoi thuap maya an ko ho hloma chutia an en reng lai chuan pilata chuan akut chu ala thale a tuya chuan a che a han noi noka akut ho a han ti fai pa chuan oring takin enro u hemi fel thisena hian kathiange nangnin inti ro u ati a mi pui chu an outdoor tur maya athisen chu keima ni chunga le kanfa te chunga omro se anti a chumi nu chuan engma dang soi thei ani to lo mi pui thin urla chuan adik adok an thusi lova khongai na chete pu an nei bok hek lo nima sela an thu chu dik angle tutluk na atan man atul don si loya pilata chuan chu mi thiang hnim thiam lo changta a chu chandu hle ma se mi pui thin ur chu engti kong zong ma in a chem dai thei don lo ti a hre chiang si a chu wangin ngen non le po atum to lo kaifa ero chuan kha le chen mutmo narmo a alo nei to awangin huai taka ati thunga ti chuan nazaret mi chu thiturati alo nita kaifa chuan apuzon anna chu awabek borusa sa a an thutluk na a chuan an lom tok hle ni hian alanga atopa zong jerusalem khopui thiang hlim chu nazaret pa chuan achok buai to don lovani hi an ti du na kaifa chuan kan thutak hriat tir tu pa chu voi khat mipui hmuwa mualpho takati hlum ani zongin tu kho hriat reng wa hlo bik su azir tir ho tlem te ui hum lak hi chu wantlang hmu sit an ni ngal mayenga athu zir tir a thlak tak te la hi tun bara khon zui don heklo apian ni le athi ni te po hi kan chin chha du lawanga azir tir na po hi kan tu le fa te hriat phak tur pakhat ma a om to lawang kholaya misatlia ho zinga thusil tu mai ani alom engtin nge ahming alar reng theyang ni a hanti a kaifa thu soi chu pompui om fashan hian anna chuan ni e ahming zong adai rai mayang nangni angpui thiam lal bertan phei chuan he mishing in ngai hlut zia hi angai mo om du om ngotin kasia asin khovela la hian hetiang mi hi akhat tok hian an lo piang vele pheu thina an hun lai mi te hian ngai sang lo ma sela nakin lama tal min an ngai san hi an in ring thina hlaphua thiam ho la hian an lo choi sang khang lang le ngal thina ma se ni khwa alo rei meu hi zongin an in ngai hlut na le an chapo na zong chu atham ral le mai thin lo ngai reng ma ro hemi chanchin po hi story bu a te ziak lu ani si lo chuan thang thar zinga tunge ringdu amang ni ati a kaifa chuan ani chanchin hi chu hi story a zong achuang tlem kheranga anung zui tu hola an molin lekha an thiam hlom si lo keini le khaziak tu tela in an ziak tel du om chai si lova tin ziak tura kan hril bak chu an ziak ngam don bok hek lo alo ti ve a chumi te thu soi top lam chu zakaria chuan aron sheve a pompui om fashion hian alu alo bungat ngata nazaret mitang thiam lo an chantir ta ka wang chuan namen lovin ahlima arang ka chak tiang chuan lei chu achuna hlim em in fiam thu te atho vela anui huau maya pilata ero chuan chu thila chuan in thiar fili matuma man mo em in akut chu asila mi pui ma mewa
chutianga ati chuan an thutluk na chu adu zong lo hle ani ti a hriat theia dikchia chuan a hlau pu a hlawani engma in ati hlim zo to lova azamin atirila chuan a khur ru to a aza em wangin a hmai chu aron sen chhuak op opa nakin dewa chuan alo dang le a chevel le a hoi herpa chuan thiam lo an chan tir tak mi hringa mit mei chu katong palang ti hlauni om tak hian fim khur takin amit mei po chu len thangam lovin a om tatlata thu a han pek vele chuan sipai som ni rual vel hi an feinen an ron dok chuak thota alaya mitang ngoi renga ding chu an ron huala musit tak le thamlo em hian an nui zat bur vela nima sela an mu sit na zong zong chu enga ma ngai omin ani chuan a om du hau lova chuti lai chuan baraba veng tu sipai pahnih te chuan an mi ve na chu ram op tu ma a chuan an ron hruaya chhuwa mai to turani awangin nunglama chuan an kalkir san le ta a ama chau chuan baraba chu pilata ma a chuan ading taran maya akolbun rik tak chuan aban rek te chu a hreng pan so liai loi to a abe seilo tak maya thil alo omta ka wang le aril tram to em awang chuan alu te chu haideu muai muai hian a sia a ma se amit meng chu a fim ngain ala fim renga chhuwa tir to mai turani awangin a hel hola om ngai na po chu a hremang lova hotu pakhat chuan baraba kolbun lai chu a han her honga chhuat chara chuan atlarita chhuaya chu vele mipui chu lomin an au dur dura chibai baraba chu chhoin a omta anti a chhuata akolbun lai tlata hnuk chu baraba chuan a han en thina khale chen alo bun to kha ani awangin lakkiana a omta chu danglam deuh hui hiana in sia a mak ati hle a kolbun lova duang anga ban han vai hlan a nga lel em awangin aban chu a han vai sate a ma se chutianga ati chak na chu chople chil chuan abo ta duak mai ama po in a chan le awang reng a hrelo tan inata chhuana tur le azalen na tur chuan hun rei tak alo be sei to a zantam atong trai to boka ti chuan zalen na po chu mu in adu thu sam ang chu alo muta nima sela abe sei na nung reng thin chuan a hlam zui san tatlat mai beidon nan na satak mai chuan ama chu ron tuam velta ang hian a in sia a chesang lek lo chuan ading tareng maya chuti lai chuan kaifa chuan pilat thaber solaya nazaret miso kol iwa buntir don lovem ni mihel ani ti le thitura ruat ani ti tu in nge hre theyang ni alo ti a baraba po chuan kaifa thu soi chu a hre phave renga lom lo ti hriat fashan hian pilata chuan a chal chu a han chuar tap tapa eng aya mo aveng tu sipai te chu khoi atumem ni phun noin tal chwa te atumem ni chutianga ngai sak tur khop chuan tongka aneyem ni ro rel na chu asoi sel lova soi sel a hnekin a chan to ka khorel chu ngoi ringin atwar mai zo kani hi chwa tuma tal tal po ni hleilo chu enga te lur nge kan han phuar kherang ni du le zuda ho chuan anti ti in ti sela nang zongin rom mi hi midoi zepa siam te su khai ati a chutia asoi zo chuan baraba lam cho hoya nang khan enge ilanga reng kal chuak tawat che ruk mang le twal that tu ni ma la heram namdan hian a chhuwa ta si che a ruk warule tur le twal wa that le turin an chhuwa ta che ani hi ti el lam deuh hian a han ti a baraba chu a ip choi choya a hmai thu tak mai te po chu a sen chuak tron trona chu ti el na thudik tak mai chuan athin atina hle a engma soi tur reng a hrelo thoha hle ni om tak hian alu akuna azalen to ti hrema se athin lunga lomna le hlimna reng a om theilo pia lama mi puiding hmur chuan ama lo lom tum chuan an lo ngak thupa nima sela ani chu ake in adin na chuan zung akai ta emo ti mai tur hian adin na nga ya chuan ading zum reng maya khodang hoilek lo chuan makti takin mi pakhat thiam lo an chan tir ta ka mel chu a en tlok tloka ama baraba aya thiam lo chan tir ani ti a hreneng si a
aril ru chuan hetia keimi sual thitlakin nungdama zalen nakachan ai hi chuan sulai mi fel thi ai so thi ni ila katan athazok nge yang ati a chutia in ngai tu abuai hle lai chuan Nazareth mi luhwal chuan mei al ni om takhi engwal pup hian a hmu a makti takin a en renga aril ru chuan puithiam le rorel tu pol ti chuan an hmu ve loem ni chu o ati a shil a han tuma ma se atong chuak hlei theilowa kalson na chang shelowa baraba ding reng chu kaifa chuan angai theilowa a thutna ata chu alo chuka aron pan hnaya mi a ram optu thupek chakha ishen ange rang takin kalson vatro ama ero chu ikalna tur konga fim khur hle angche iskari ota in lampanga chuan kalreng reng su ati a ngai tu ading em maya Krista athlir reng lai chuan baraba chu kaifa zil hauna chuan aron ti har zoka chu vele Nazareth zol nei lu chung zona engzam kwal pup po kha bo ta dai hian sia a mai wang tak hian puithiam lal ber chu a han ena ti chuan ro rel na mun chu nu chonin mi pui lampan chuan akalta a rom sipai ti chuan akal na tur kong chu anlo kian diak zela karlova mi pui omna chu a thleng pheita a mi pui chuan namen lovin anlo loma an audur dur maya a thenin anlo kwa a thenin anlo vuana a kolbun na kut pan te chu anlo en saka mei che then khat te chuan a kut te chu anlo fo saka naupang te po chu an bang du bik lo anlo tlan khom ruya an hlim lutuk chu om ngai na po an shelo an lam hian ni shim maya a then an zaya a then an awa an rak chel chul hloma a thlen chin china chuan an bial lui zela nakin dewa chuan padol kai thadeu takhi alokal hnaya akor hak lai chu aron hlip sok soka chulung intang chuak chaw tak kortet nuang mai ha chu aron pan hnaya akor chu aron hak tir ta thuaya tuma in miswal tual that le ruk mangani ti reng an hre chang to lo chuti a hnekin lal an ral dote watuk dola mani ramalo kir le ang chein an lo lomin an lo choi moi zo kani mi pui tam jok chuan thiam lo an chan tir ta ka kha chu an hre chang to lova baraba lo lom le an ina cho ei tur le thingpui in tur te a so man tum thewa baraba chu a han hoi ver thena chuti taka mi puin an lo lom mai chu mak ati hle a aswal zia te a han ngai to a mi te lo that zia chu mak ati em maya thian tha te hlut zia a hre chuak wara mi pui phudul dul kara chuan mi pakhat mel zon ril ruk deuh tak aneya ma se a mu thei si lo chutia a hoi vel lai chuan mi then khat in bemol mol hi a han sia a enteu so an va thoi mai anti a intiam rol ang main thok le khata mi pui chuan ro rel na do sang lam chu an hoi phei thup hloma pachen be deuh le ruang am toi deuh te chu an ding di hlip ok hloma pa te chuan an fa te chu an ko ki chhuana mu nom ti in an en hloma mei che then khate ro chuan rap thak an tilu tuka oi karei ti in an chek tlok thonga mi pui tam ber te ro chuan mu nom enin khongai na tel hau lovin an en hloma mi pui chuan baraba chu an bor ne khopa atum ai hla dai a thleng thuaya ma se panaran ai sang ani awangin rorel na mun lam chu awa hoi pheya chiang takin thil om dan chu awa mutheya miswal ho ram huai ui chau anglek in lo ni hlom hi sotiang saruak mai si soti taka an han vodu chu an mak mange o in ti huai sen dan te chu awa han doi zep thom no tak em ti in a han phun sapa mo she om ti tak le thin tot tak chung chuan chu en nom chu a thlir ve ta renga rorel tu ho po chu tu na chuan rom sipai te chuan an veng hne le to a an mitang ngai satura sipai nun rong tak thanem tok tak an cha bel te po chu an lo thleng to a an feizum tak nen chuan Nazareth mi chu an ron din huala sipai ho tu pakhat chuan pilata hne na chuan miswal shrem na tura
hrui hrual an siam chu a rawn pe a chu hrui hrualah chuan hling zum tak tak hi an phiar tela han en reng reng po chuan mur sung sung theina tur khopa hlo om hi ani a misual thiam lo chan tir te chu ram op tu chuan dan angin hrui hrual chuan a votur ani a nima sela pilata chuan a thil ti tur chu a hu phur hle mai hrui hrual chu a han la ve bok tak na a khur ru dar dar reng maya ati hre em awang chuan a han hnial dewa nima sela sipai ho tu chuan a ngak reng si a ram op tu meu chu ti taka misual thiam lo changma a khosata mai chu makti takin a en renga Nazareth mi po chuan ngoi rengin alo ngak ve renga jing ni chuak sara chuan a ko ki le adar te chu khu tu om to heklo a in pho lang at to a chung thu rel tu pa chu khongai om tak hian a han en renga chuti lai tak chuan anna le kai fa chu anlo in mit sir ral thina puithiam lal chuan pilat thu ila pot chat feldon na cheu nge huna tep ter to iti tur chu ti ta thuai che voro vomai ro alo ti a nima sela pilata chuan vuak zai reng a rel le theilo a en ngai en chuan ading reng maya a in thuam na kor le puan te chu ro pui hle ma se chung chuan atuam khong reng maya chu mihring zaidam le do theina a khata chu a vuak vai chuan mol pho ngei donin a in hria a votun ek che ngot ai chuan engtin nge volovin ka om theyang o atiril ru a ril ru chi ai tak chung chuan danin titur a phut ang chu atan hlen a tul box si awangin ngam le ngam lo chungin thrui hrual chu ala a kaiza thakhur dar dar chung chuan thiam lo chan tir na chu apan chhukta a sipai ho la chuan pilatan Nazareth mi avuak hlan ngot mai chu an lo ngak lela avuak lain alo in dang da ange ti in pilatarem ti lo chungin mitang kot chu an phuar sak nge nge a tul ho lova an phuar na chu pilata chuan a han mu chuan a thin ur hle a ram op tu ni ma se dan chu atidang lam thei mai bik si lo ti chuan a thil ti chak lo ber ti tur chuan a han in siama zak tak le en po en thangam lo chung chuan a hrui hrual chu a han vaya le lam hoi chungin a han vua a voili voinga a han vuak nu chuan hrui hruala hling khan apang ti no tak chu aron chhun thi a sailung war chhuata chuan a far sen tangwaya chuti chung po chuan hremtuar pathiana chuan chete po in aka a anglo na ti om le hre om ti om po in alang du heklo zol neiten kan sual na te awangin liamin a oma avuak na vual te a ti damin kan omta an ti kha an lo soi dik kher mai mi pui chu an ngoi thup maya pilatan mitang avolai chu an thlir thup maya a han vuak le chuan a hrui hrual chu mitang sama chuan a in man tang ta a han phi soka a hrui hrual chu a thlau pha ta a thisen kai hnuang chuan chhuata chuan atlata top maya chuti lai tak chuan mei che pakhat thi aron au chhuaka athidang tlutur au hi alo ni a pilata chu a hoi phok hle maya zalo za thian a han nuya angoi wanga zakaria bokha alo thok chuak vele a phur em main aban aron vai chuaka ram op turo pui kha ayana jok khan vole ro aron tilung lunga chu mai po chu du tok lo chuan vole ro khatiang te chu naupang po an trap du nang alet so mana khan voro ani po in midang avothina lom ama nge in vuak chu han tuar ve te reng se na ati chai lo ani kha aya po ati der du reng hleinem pilat thaber vole ro dana lom keiputar rin om lutuk po min vodu ania vuak chu aphu hlia ani ama ero chu i vuak na hrui kha lian deuh hlek ni ro se ti in aron chhun zom le a atong pa abana vai zong chuan atiang ken kha alo mang hil ani che kang chu athawa chhuata chuan atlata avon na lai vela rang ka chak lunglu le tuikep lung athil tlar dul chu atladara
sei lungwar chhuat mam dewa chuan alum bo ta duak maya trap ruau chung chuan chu putar du am le kom tak mai chu a thing thi a han dap vela abula sipai ho te chu ama tan pui turin a han soma ma se tu ma in an beng khon si lo tan pui hnekin an nui zat bur hle zoka midu am le kom em ani awangin alung hlulum bo ta chuan engdang ma angai tu atir thei to lova nazaret mi chunga phubalak adu na zong zong te po chu a hre chang to lo chutia alung hlut la dar zonga zakaria akun kut kut chu zakaria akun kut kut chu pilata chuan munom ti takin alo en renga chu thil nui zat thak tak mai chu remchanga mangin a hrui hrual chu a pai ve ta a thil ti hre ber chu atlak pha ta siai thunga kaifa ero chuan ala du tok lowanyang pilat miswal chu nasata ka wak tur ania sin engti ziange iwa vorei lo ve aron ti pilata chuan puithiam phubalak chak na akhat pa kein tok kati anu chuan enga nge iron soisel kati tur chu kati zo to i soi tur pakhat ma om to lo ti in a chang ve kaifa chu in thiam lo dewa anung tol hra chuti lai chuan an dan pa nga in san hetrin ho le khaziak tu te le puithiam te chu ram op tu bula chuan an local khoma chibai an ron buk thle a rorel na mun chu tin sanin chumi in hwal chung kot lai praetorium an ti lampan chuan an chuk thata hloma sipai ho po chuan praetorium lampan chuan nazaret mi chu se chhun tur chai tak mai hian an chai thlata mi pui po chuan an zuya rorel na in chu an filim san ta duaka pilata chu ama chawin mi mu theilo na laya seilungwar bang phena ading tarenga chumi tu ka athubuai rem chu nidanga athubuai rem a anglo kher mai rul tha thiang lo that ang maya a in chana angai athalo zui ngoi maya angai that lo ti zwal tur tingin anu puila khan khami fel tak chunga khan engma ti su voina ama awangin mumanga thiltam tak ka tuarani ti in lekha aron thon le ngal si aril ru chu mang ang hle chumini chuan jerusalem khwa khothiang hlima an ngai thina chuan khovela thil sual ber chu ti in alo omta ni hian ria chuta chuan akut thak tu berni a in ria tawang chuan ama le ama chu a in ho hle anu pui le kha akor om chung ada kha a han phora a han sian non le thina thumak tak ni in ria engtizia a chutiang thu chu ronjiak mai nge ni ang justity la chu rom meichia zong zonga a pasal thaberange ti tur khopin a huai senin hlau anei lova pui thu na thil serle sangte in ti angreng te po hi enga ma angai lova mumang telek phei hi chu nei po anei do ngai lo engin nge ami zia le pian phung chu ron ti dang lam ta angle kum som le kum ni mi lek ani lai po in sal pakhat an hlep ral rai lai a muto chung te po chuan a hnuk ati ul phareng reng lo chuti khopa miril rusak le pau khau chani nima sela chumi tuma khami fel tak chunga khan engma ti su tia aron cha du hial wang chuan pilatangai chu a tha thei reng lo a han in envel thina atim oi maya a hmul thi te chu ading sung boka omngai na renga shelo apang ti pon lama chuan vot deuh sung en threma se ako chunga chuan lumpup pupin a in thre thung boxi ti chuan ti ngai na shelo chuan ading tarenga praetorium ma chuan thunei tudang omto heklo mi pui lom lutuk la chu sara kinan ra ka sipai ho la chuan in ti thei tak main mitang chu an choma achang le an fei hnung lam te chuan an chuna a thenin an benga adar te chu an vuak na kha athi nuang to achang chuan a han tlule ri thina chuti chung po chuan akut an phuar na kha an la phel du chuang lova abul hnaya chuan an lo kala chibai juda telal ti in chibai an ron buk elvei thina rorel na pindana khan tu in emo korsen duk hi a thei ngil hlau maya sipai pakhatin aron la nazaret mi om le dar thi nuang khu bonan chuan aron hak tera barabati lo chu lim em in an awrwala
a then an nuya an tre chel chul hloma Baraba chu a insum zo talova awaza thlak tak em rommi te u inchunga mual phona lo thleng ro se o Jerusalem mi pui te u in thil ti hi aza thlak lutuk thiam lo in chan tir to alia ma chuan enga nge chuti fakawa in nui zat bura in diriam ni ti in a au chhuak ta a mi pui au thom kara chuan a o chu a tham ral mai maya to ma in an bengaronga an thun lo chuti lai chuan an hmu sit na au thom chu azwal sawa lal chu lal lukhum khum tirin a omta ti in an awa an nui dur dur maya baraban a han en nak chuan sipai pakhat hian huan pal shula ros hrui sei fe fe pathum emolai chu apar le a hna te apai veka lu shen na ang hian a phiar kwala chu chu alo khum tir mek hi alo ni a chibai zuda telal ti pa chuan aluwa chuan a han da a thei to pin a han nem le ngala thisen lar tak chu abianga te chuan alo luang thazoi zoya chu mai po chu du tok lovin chibai ti pa chuan a thir kut chuan a hmaya chuan a han ben sak le ngala mi puila chuan khongai na nei reng reng lovin lal chu lal lukhum khum tirin omta anti a an audur dur reng maya rol thar pakhat hi luang tiang keng hian phur zet hian alo tlan pheya heile tiang laltan tiang karon la e ti in aron au phei chula sipai ho chuan an lo nui dar dara tiang chu an la a an mitang kutron koptlat kara chuan an han zepa ti chuan a hmalama chuan an va in thing thit choka ti el tak hian chibai zuda telal ti in chibai an buk hloma an hmu sit na au thom te chuan ni po khi ngor thla thei hia la moi ani a chuti chung po chuan chu mishinga chuan vui thu emo thin ur thu emo kam khat po in a chak chuak lo mi pui la chu mi pui ti taka a em hek angoi reng mai te chu an hmu sit pha a an jinga pakhat phei chuan an chedong in omro se atong thei ta na nge lei anei ta lo ani mo ton ma a thu hril thin te kha a thei ngil zota emni han soi tir te u khai aron ti a sipai pakhat chuan tong ta che thiana swalna le thatna chu I au pui ni tin ani lom ni engti zange ingoi chip chamtak rengle ti pa in a hnung zanga chuan a feingul chuan a han wo thuaya nima sela chulal chu atong chuak chuang lo ngoi rengin ral khatla deuh taka thil engemaw hmu nei ni om tak hian a hoya alal lukhum hlingin a chunna atang chuan thisen alo luang chuak ngai ngaya asam moi tak mai te po chu achar khon ei wai hloma pakhat chu alo au chuak le a ram huaye zolani ang heti khopa kan soi sak po in na ti om rengin alalan lo hi chu wangin that ngal ro u kheng bet ringot ulani mai aron ti ve le a mi pui hlim an au boi noi noi lai chuan pilata chuan ral khata tang hian alo thlir renga aril ru chu amang angin asahal hle a nima sela Nazareth mi korfual sen duk ha hling lu khum khum akut antron kop saklat chu chiang takin awang mutheya ti chuan tumlok na po nei hau lo le enge kati don ti po in she hau lo chuan pretorium lampan chuan achuk thlata a sipai zo ho tu hian alo mu a aron pan pheya pilata bul alo thlen chuan a han ding chata chu vele sipai howin an mitang soi sakle mipui ho au dur dur po chu are ta duaka ti chuan pilata chuan a hun hnung beratan thiam lo chantira mel chu aron munon le ta ani an phuarna te chu awal hel hulmaya a then lai phei chu aduk cher chura hling lukhum akhum na lai phei chu en po a en thangam manglova Nazareth mi chuan pilata makti mel chu alo muthuaya pilata ero chuan Nazareth mi lu chung zona chuan mei al ang mai hi eng bel kul hian a hmu a chu mei al chu zau tol tol le ngal hian a sia a mak atilu tuka om ngai na a hretalo a hlau boxi tuitla ang main von tur zongin adap tarwai maya chutia meng manglova adap nalama chuan ama ngein thiam lo a chantir a kor fual tlang chu a han dap fu hlo maya
Pilata chuan nget takin a chela praetorium malam pan chuan a hruai pheita a Nazareth mi chuan a chung thu rel tu hruaina lama pianga chuan kalzel a hnial lova ti chuan an inzui ta zela mipui hma chhona an vadin chuan mipui chu an ngoi ta thuapa ram optu ma ni se Pilata hlaule lungai mel chuan khongai tha ala hle a chuti na kalai chuan thiam lo chantira korsen duk tlang khan akang ta emoti mai tur hian thok le khata avon lai chu atha thuta zuda mi pui te chuan an the thiam angem ti le makmin ti hle angem ti po don lek lo chuan aban chu aphara anma ni tongin ese homo ti in a au chuak ta a chu enteu mishinga hi ti na ani damlo na a an nui chuaka achang an traple ri thin ang hian aron tra nuya azak lutuk chuan akor chuan a hmai a hupa alu hai chu malama chuan atlu a ni khoshelovin alet tareng maya mi pui pung khom chu an chi ai ta hle maya a thenin Pilata chu an buai puya a thenin Baraba chu an bor thunga atam jok ero chu mithiang hlim thiam lo chang an kheng bet lai mu tumin an in po cha hloma mi nok chat lai mu te chu a hri om veinen nima sela atam ber chuam chak sakhaya an nei tlata ni dang anglo takin chumini chuan ruk manglar tak tak pani an kheng bet tel bok don ti thu alo than bok awangin mipui chu an phur zwal ni inalang tin Pilata ni khoshelova atluta thut mai chuan rom sipai ho ngai po chu ati thalo hle a aruk tak chuan Nazareth mi khan a chiat ni nge in an ring tlata sipai then khat chuan thuilo korsen duk lung intang an hak tir kha an hli sak le a akorpa ngai kha an hak tir le te zoka ngun taka ven chungin an hruai pheita a zinga ni na a khwa chu alum tan le ta hle a sipai zaho tu chu ngoi rengin an ding thaploma chungmi te chuan cross te siamin miswal thiam lo an chantir to te chu an lo kheng bet thina chu an eizon ve na ani sipai ho tu chuan chumini chuan cross pathum an mamo don ti a han thila shilpa chuan hemi hi chu thil ti thei tak mai ni a hemi hi chu thil ti thei tak mai ni a ama dol khopa cross rin om hi a omange mo chule ti in Nazareth mi chu a han ko ka ani chuan Petronius he mishing hi miro pui takni in ka hresi a hetianga za thlak taka ti hlum tura thiam lo chantir ani tamai hi chu makkati in poi ka tingot mai ila shereng lom ni mandewa in thian pa sipai za ho tu pakhatin Capernaum khwa a omlain solai mitang so achia hlo dam lo en turin akova a in chung alu ma la in alo dam tak mai kha hemi hi athi phot chuan thil thalo engmotak alo thleng nge yang lo ngai reng ma ro nangpo ka mu dan che chuan ithil ti tur hi iphur te chiam lo ani tiro a hanti a Petronius chu ameng kun ngai maya a fei mor chuan lei chu athaya zoite hian kanrap optu Pilata chuan a thiam lo hau lo sin mole chan chua phet atum zoka ma se juda mi pui hovin du tla thek lo chu wangin rom sarkar chuan mo aphur lowang ate a mi kheng bet tu pa chuan niche e juda howalom minun rong thisen ro parop an pathian biak nan chuan an fa te po an hlan du e an ti thin ngai hi pathian po in a hrefe kang chu i mo an pui thiam thau tak tak ho hian an mi te hne na an ran rol zinga thau tha hi pathianin adu ani ti in an ran rol te hi an lak sak thina pathian mingin tholom te an khona ma se an ma ni in vulnan an mang hlau si thin Petronius mi vervek le hlem hle lo reng an om lo ma se solai lung in tanga sozong zudami ani ve lowang tiro ati a sipai za ho tu chuan thiam lo changa chu awa ena hlim le zaidam em mel pu hian awa mu a miswal kheng bet tu vek chuan ani lowang zudami ani theilo aron tinon le a nima sela Petronius chuan an soi kha adik chuan zudami chu ani omasin Nazareth kho chuak
thingrem siam tu Josepha fapa ani alom anu po Mary ani a nichin lok khan mei chedang tenen an kaltak kha ati a kheng bet tu pa chuan ringlel om tak hian alu athinga sei mala ka oi chuang lova en reng po a helai ramami ani ve lo ti hria treng chumi khamin namani ang ti zong ka soi thei che lo na a sotiang mi puipung khom zo zai zinga son apian ken le a mel ang pu reng an om lo so chu wangin zudami chu ani lo katingam sak mai taka cross chu alian le rin omber kan thlan sakang che lo ngak ro Hercules a khenbe theina tur khoparin ompo kan neyang chu atia sipai pathum pali amovel ashwaya akalta a midang chuan Nazareth mitang chu an laveng renga mipui chuan an khenbe hun tur chu ngaklel emin an thlir thup maya then khat ero chuan khongai namitin mang ang em nima sela in thu phram chung si in an thlir thunga cross chu an ron la lok lova an mi khenbe tur a khongai em tu tan chuan minute khat po thilhlu ani awangin ron la lok lo se ti chu an du thu samani chumi chung chuan eile in turte dapin an lova in ti thandai mandon wangin chungzi nga chuan baraba po atel a thenral hluite khan khwalbuk nai deuh om chuna chuan an hruaya wain tele thil dang te chu an in puin an ei puya aril tram zual puite po chu alo re ta deuh huaya nima sela pon lama mipui awle nui dur a han hria chuan a chang ei lai chu ada a ngai thalo zethian a thungoi tereng maya a thian pakhat chuan thiana I enge na ui zo thi tur po itluk to hleinem khoya nge tun ma a I hlim na zong te kha a han ti a baraba chuan ti tak zet mai hian mana ka hlim na thin khamo mual an liam zo to mana kha chuan a chan tharai po omlo khan ka hlim em thina tuna chuan a chan le awang ka hriat me si lo hian kalungai em mai zunya eng po ni se ka tan rei em wangin ka chaw zo to chu ani phot maya chu lova solai Nazareth mi an khen be tir mai tur so dikin ka hre theimol lovani atita a thian te chu an nui dara pakhat chuan baraba lungin itang rei dewa I meichhia zo ta ani himole jingne ko ham takha beram nawa I inletta zuningota nui te po itiza kabria sa thin hnuna chemte thia chat tu khanima la mipui chuan kan ramdan dik tak chu mangin nang aya thitlak jok chu an thlang chuak ta ani hi a hanti a baraba chuan thitlak iti elo chu mihring chu swal na reng nei lo ani zo ka sin ati a thutna ata chu thomewin ngoiro kan hril vekang che he zol nei tlangwal hian swal na reng anei hau lo chu lova nangni po in athil ti that bak soitur in hreleinem tin nichina ka en reng lai po in a soizom thei talova a thian te chuan engmo nang po hian ramhuai izol ve ta ani hi enge I hmu a an lo ti supa baraba chuan engdang nilove in chik deuh chuan nangni po in la hmu ve mayang nui chung hian ati a makti takin an in mel kwal dana Jerusalem khwale a che vela ruk ruchim omber baraba ti huai kha ani si a mak an ti awang chuan tong zai rel reng an om lova chutia an ngoi thap lai chuan mi pakhat thi alo kala pute u in ti tuilai karon po cha sakdon che awang hian in mi ngai dam kadil masa a cheu za tur chu za kadua mipuin andu bera an thlan chu keimi chedai kilkar mi hian chibai ron buk ve kadu tlat atinani kumkhwa a pathian nung betu Israel fa te chu ropui ro se Israel fa ten lungrwal taka an thlan chua baraba chu ropui le zwal ro se ti in kachibaye aron ti a anni chuan an lo en thaplama baraba chuan chu pa chu ala hriat ngai lo wangin mak ati hle a
ama chu patoi sanget deuh maidung sei sol deuh hlek en reng reng po a patha hrui nei le tho thang thatak ani ti hriat thei hi ani a baraba lampan chuan alo kal phei zela ani la chuan makti om faran chuan alo en reng mai si a chu pa vek chuan baraba thaber ngai lo lama lo ngai lo la I thian thaber anga milo en turin ka han ngen masadu phot cha ke chu he zudai ram je hawa nam thlan te chen na rama hian mi khwal le mi wak vai mai kani a ka zir tam te lul nen hian hria taloi hi ka nei meu si lova chu wangin keima tlat tlat hian katla ve mai mai thina ni ama ero chu indo na lam thila emo nulat langwal na lam konga emo chuan itan tangkai na tak chu kala nei nge in karing ati a baraba chu ameng phok de uviau tamaya ma se a thian pakhat chuan aron kheu ruzawa melkhor ani hi mena thak mai chiania a ming hi apufu khopa solna lama chuan mi bak son shat theizel chiani ti in a han hril rusapa baraba tapek chuan ringfe mai hian ka hriat ngai mi po ani lo chu wangin ami chi bai po kha engwaka ka ngai hleinem ati ta leng leng maya mi khwalpa chu a heklo anui maya rin om na hi ka ngai na a baraba nangpo mirin om tak ini ti ka hria asin tuna mi I hriat lo tluk hian min la hredon ani ibeng bola anron hril ruk chang khan ka ming chu mail khor ani a ama ero chu swal bol na lam thila chuan no sen piang hlim tluka thiang hlim kani jok he khwalbu ka hian pindan pakhat lo in ka chenga ka chen na pindana chuan kal ila ilung inrim chhia te po kha va in tleng faila a thak te po va in thak ta che chuti lo zong ingai zong te po in an lo nui zat bur viau mai tur che asin tiro ho kut pui kan chen don alom va in chei ve photte ati a zui mai tum omin baraba chu alang lova mi tongkam thana zong hi ka ve ngai lo ama ero chu imi som na chu kapong pohnial ringota chuan min ngai su la a chan chu tun loka khan min chwa lo se chuan sal ang chawala om tur kani a ma se hun hi akal chak nga ngania nge hei tu na chuan mi pui zinga du ang angin ka tei vele thei tamai ani hi du ang anga tei thei ta e ti lo chuan karil ru hi anuam thei reng reng lo maya thiam lo an chan tir tak nazaret mi thi tur phei sa chu ka mu hre tak zet zetani thidang thei hialin ka in ring ati a mel khora mel chu adang tadai maya khovel hi atop mayang ti ni heklo ila mu khopang zuda ho chuan hetianga nuiza siam na na inti hlum hi pathian thu oina a zungai mewa thil nuizat thak tak anina a lo chin chha reng ma ro pathian nam thlan Israel fa te tui hal ti re nana he nazaret mi thi sen chuak tur hi leimi te kum khoshil fak ating don ani engpo ni se chu zol nei anti hlum chu zol nei anti hlum lai chu I en ve ngei turani ama ero chu iwa kal phot chuan ingai zong kha iwa mungei bokanga khatiang savam thang ok chuak lim ang maya porle top kha nemni iwa mu don I in thak na tur chau zong thom no thale mi zinga po a za pui omlo tak chu kanei ve bokasin ka tong kam tha u mi she ani po in ka som chewang nilovin nangma thu talin min ron zui mai ro ati a khwalbuk chhong chung lampan chuan phun nang nang chungena chhota a baraba le a thian te ho chu an thungoi thap maya mel khora chu apil chhota ti chuan baraba chuan a enjui wangwanga engma po chu soilo chuan a tho thota chelman me alwarang hian a zui chho ve ta a tunma alo in mel hret thin po ni si lo an in kom dan le ti po in zirwak box si lo chutia chople chila an in zui tamai chu an thian te ho chuan makan ti hle a mi a ve an ngai ta a an zinga pakhat chuan mel khor hi khoilam mi nge mo ani a engti mi nge mo ani le engtin nge Jerusalem po hian alova lu ve thei reng reng le ati a an ngoi thap hloma khwalbuk nei tu chuan pu te u miswal le tlak klai lo taka in ngai rok kha in threswal pal ani karing pafing tak le khosa thei takani asin khoya tanga local nge ani ero chu ka shebik lo karin vedan mai chuan ai gupta ram lammi ani karing
heta hi chuan eizon na fum fe po nei mevin alang lova adu na lam lama hian atei kwalin awak ro lai vel mai ni inalang ate a pakhat chuan fiam thuti tak deuh hian Ben Ezra imi khwal alaka du tok tangka ilak theina ani boka ifak moi thiam kher mai kati sumle pa hian kan mit ati dela khwa kan mulo thwai thin chu wangin hemi chungchang thu isoi po chu dika ngai mai theini in ka hrelo ingai dan le i hmu dan chu a chu hnu lam deuh hu mai theyasin atia an nui dar dara no rock khompa chuan Ben Ezra po chu anui ve maya chutiang lama chuan zirtir tutlak thal in ni hlom oma in rephian ta ve ang kan eizon ve na ber chu tunge han soi chedu ang ni ama ero chu mail khora hi mikol sen ani lova chu wangin in hlauna chan tur reng ka shelove ati a anjinga pakhat chu alo ding chhuaka hlau om lo ti lema hetiang mi zaidam tak angalang hian asin doile eng manga mi tina fo jok ni nangpo hi anma ni angbok ini hi Nazareth zol nei mi apa po kha ishelovem ni angil mel ang mai pu ani kha nima sela biak in thiang hlim te chu an sia alo a lung in tiang pakhat ma om lova chesom leng turin ati asin achang le miswal te aya thi tur ni om takte in a in soya chu achapo pui hle le ngala tukin zinga po amit mei ringotin pilata achun thlutop maya a hlen thelani lom ni kha a hanti a ani chuan o ni e ithu soi chu dikang ati a mi pathum lai an kheng bet don ti kha an han the chuak le a ti chuan chu mi te thian za ho chuan awa an uain in man chu an pe a thu an tuma chuti lai tak chuan mi pui au thom na satak mai an hreta thuta ngai thalo tak chuan an in en thaploma an uai in man chu an pe fela khwalbu kata chuan chuak ta a an va chhuak nak chuan mi pui pung khom chu an lo thanem to hle a an pun khom tam em wang chuan kong po chu an hno muk maya khwal zin le tolai lira kalte po chu an che son hlei theilova naupang then khat chuan an nu le pa te an hlova an tap chel chul maya Damaska kholamatanga thalera zin mi local te po chuan an thlen in tur lampo an pan hlei theilo ni atlang san to awang chuan asahle maya mi pui chu atotin an tot mup mai boxi a tui haldang char rak nima sela tui in na tur mun pan hlei thei to si lo po an tam hle a mi pui kar malam dewa chuan Nazareth mi an khen be tura chu akal ve a akut le ake a chuan hruizen lian pui hian an hlinga akut phei chu an hnung khir sak to nge a sipai ho hian an feizum tlevur nen chu mi chu an hwal khapa a hnung loka chuan mi pali an lo kala pakhat chu a kheng bet tu tur ani a chu mi chuan cross fit som emolai tura sei han en reng po a arit le ang ti hriat reng mai hi aron pu a ari em awang chuan a hmor le lamphei chuan lei a hnuk zela Nazareth mi an khen be na tur man ruwa an ron chop chhuah meu chuan an kheng bet ngei don ti a chian to awangin mi pui po chu an lom hle a khopui dai fe ma tlang bok pakhat Golgotha anti achanga Calvary anti thin chu an mit chuan tin deuh thup hian alanga mipuin Calvary lampeng an thlen don lai tak chuan Baraba le Melchor khan an ron zom ve man to a Baraba chuan korfual dum pol deuh hi ha a asam le akhabe multe chu a khui fel thana lung inata an ron hruai chhuwa lai nen kha chuan adang hle to a thian thar chu ka hlo mayang ti hlauni om tak hian abul hnai dewa chuan akal zela mu hre om ti tak chungin a hmalama zuda telal khen be tura an hruai chu a en renga mi thiam lo na reng nei lo han ti hlum ngot mai chu thil sual chu awani don tak em ngai na thiam po han tum sate ma ila thil sual ani na chu abo thei chuangin ka ring lo a han ti sapa Melchor chuan
mipuin pathian menga anti to hi zongin engma hi suala om thei to lo mi thaber te nuk cha sakte hi nuam kan ti zong ani tlat thlom si a khol te zong ani hi mihring chu soilo ran nung le hlo bet par tak ngial po hi adim em thin ani lom ni kha han ngai to ve ma te baraba he khovela hi zong mi tha te hian ti sa le tharawa phil an tok fo thin reng ani lom ni mi fel te hi tu ma in an ring du to lova ril ru tha lek phei chu enga ma an ngai to lo zunya chu tiang thatna ti sa le tharaw lama thatna chu so mihring ramtam taklal son anei ko pasin ente so sipai hovin khen be tura an hruai so a hanti a baraba chuan ramtam taklal pa a hanti kha angai to zuina nawa melkhor vek chuan baraba kabrias ate ang miswal do theile khovel tan po ami nok sak tak mai ilo seng bo wang khan nasa taka shemin i oma nima sela swal na nei velo so nazaret mi so han ente juda te chuan thiam lo chantirin an kheng bet don ani so nima sela juda ho te chu shemin an om ve hau si lo mak iti ve hle lo mo a hanti a chuti lai tak chuan mi pui au dur kha a han re deuh duaka cross sholle khin tak mai putu te khan an thlau pala abul hnai zual devakal mi pakhat thi adel aloni a azon tu te chuan ritti tak chuan hando kan le antuma harsa anti dewa wangin tranpui tu an melvel ruaya nakin dewa chuan palian deu dar phar hlai tak samdum hlup mai helo kala mi pui chuan an lo eudar dara sipai ho chuan tu nge ani an lo hre thuaya simon local te khai nang chaka han pui wat te an lo ti a then chuan simon enge kurini lam chanchin an lo ti boka a then ero chuan simon local te khai tun ang renga kan ngai che hi a om to kher lowang local hun i she kher mai an lo ti ve boka ani chuan musit deuh tak hian a han mel kwal vela enge mo in soi neu le jerusalema miswal le ruk mangzong te u tlan bozo in tumani mo jerusalem khwa chu avokho har to om ve khoilama nge in kaldon mi a ho ku chen ve tak hi chu o ati a han hoi vela pia dewa an mi khen be tura chu awa mu a solaya lalfapa in manso engti zange a hanti a anni ho chu an treuna sakher maya khoilam oin tharnge mo iruya miswalte lalfapa ironti maile miswal le ruk mang minti veimo nang tloka swal le ruk mang hi an omem ni ui chawpa anti a pakhat chuan nazaret pa cross hi putti ro papali tukin ka chake atimek boka han pute reng se aloti a midang chuan ni e puro se kurini ram sabeng tung chakper chi ani alom aput om takani anlo ti ve a chutiang chuan anlo au supa a then te phei chuan pathian ming te in an han ngen ve thina simona chu atang sate maya a in hum ru a mi puizing atang chuan tal chu atuma a bei te chiam maya chutia atal nalama chuan krista mit chu awatong fu ta hlau maya chu mit mei chuan a thisen jam chu fan chuakin a thawa chuan amanta a khur ta dur maya ti chuan tanla le zui ta lo chuan thlan ta zoya cross putu te lam chu apan ta zoka pakhat chuan chibai simon nangin mi han pui chuan kan valom don em khoya nge ifapa te ho alo ti a ani chuan enga nge iti tunlai te chuan jerusalema an omang chu ati a anbul hnaya rol thar pakhat chuan rufas achu wain zorna hmuna oma alexander ero chu tangka thlengna hmuna om kha alo ti zawa simona chu athin urde hle a naupang te si itong theimang rewe aya upabula chu tianga itong awang chuan kurini khwa a chuan wuak ininge yang ti rero ati a aya upa te chu I han ti khomoi vela miswal pa cross chu puthwai la ni chu rol thar chuan a han ti le a simona chuan bekbor leisiro ta han pai hi adu hle a ma se zudami puile rom sipai te antam em wang chuan kut em zong athak talawa
chuti lai chuan Nazareth mi mit mei chu awatong fu le hlau maya a khongai hle a awapan hnaya sipai ho chuan cross chu an choi kanga Simona kowa chuan an ngat ta a mi pali lain an zon lai kha nima sela Simona chuan ama chuan apukang talua maya sipai ho chuan makan ti hle a sipai zo ho tu Petronius akha alokal hnaya hei Calvary tlang thengin ipu theyangem ti in aron zota Simona chuan kolkil theng po in kapuzo wangchu katan chuan luipui kam phai ruang tlon tluk leka zangania lom trong khotlai lo khan somi so wakal puiro karon zuyang cheu ati a Petronius chuan makti takina ena engtin ma chang lova kal an han siam le a mi pui po chu a phutin an phudul dul maya ti chuan Calvary tlang lampan chuan an phei tamup mupa ole ti khan episode ni na atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode thumna min lo ngai thak sak le theu don nia